Khovela hian mi chi sang sang ril ruput mang sang sang nei mihring te kan cheng khoma engemaw a thlen pal hlawa fim khur em a khosan om lain mi then khat chu poisak nei lo lutuk ten oma thuthluk na siam swal tak tak te omin heng mi te chungah hian thil thalo tak thi na hia la thleng thin a thupui a hlawma ka siam request tam em kal phal lo na hmuna kalte an chunga thil thleng ta te kha tun tuma hian kan clear ho le ang Daniel Dukes hian thuzom dan zom velte hi har sa ti ve thin ema kumsang kha chakwa somkwa paru khan Daniel hi kumsom ni palimi ni a video game series pakhat Ultimate hi a chil leya heti laya PC gaming lar em mai fantasy game ani a Daniel hian he game siam tu ngei mai hi a chen na a sheta zan laya he game siam tu pa te ina hian vakala kongka vakikta kongka aron hon lo chuan Daniel hi alom lo le a akir le top mase darkar ni nu loka chuan aron kir le a he game creator tukver hiti chhia in alona in chunga lut taringot mai in chunga chawa bedroom pakhata lutin khum hnuaya abok luta amu hilta ni chu atuka he in nei tupa game creator hian a mutangei maya Daniel che dan hi mak takani game creator hian Daniel a muchia chu a awa a ina tanga chuak vat turina ti a Daniel la chuan enga ma ngai lo thei ani chu alamu hil le theinia game creator chuan police a call taringota police an ron thlen chuan lo lamu hil renga an khong thawa an manta hetiang case te chu an tang reilo boka reilo te ya chuak le ngal kum khat liam le a hetiang ang deuh hlek case awang tho hian man le ani Orlando Florida a SeaWorld a tuibok te show an nei na hmun chu an khar to a lu an phal to lo nuwa lutin tuya alo chen pui le vela phal lo thil ti zeu ma se puilian tham lut to ke ro chu la ti lova hetia tun tuma tuivok phal lo nuwa alo chen pui vel po hian manani na ina tang reilo ama she tu te phei chuan mi tha le nel om tak ran sangai na em mai ni nan soi thin kumsang kha chakwa somkwa pakwa khan Daniel hi kumsom ni pasari mi lo ni ve ta a Hinduism sa khojinga thu te cham kwal thin Hari Krishna an ti chu azum ve a he pola tel chung hian Daniel hian pol member ani anga ati tur engma ti velo asa khwa azom tak lova temple vela chuan awak vela hanti faile ti tur hanti te chu engma nei velo a hun zong chu helai vela sawa ron thlok thin te chu lo shaya ei tur lo pek nan huna manga deiria te chuan a sawa shai dan chanchin te a chopek dan te jakin thil dang renga ngai to alo he Hari Krishna community a member puite chu vow of silence anti mai tong lawa hun engemaw chen hun manatum thu soita a hun engemaw chen chu engma a soidon lo ti na ni chu hetia thil ti tu ma shilpa hian a chhuwa san tur thu a soiboka a sa khozom pui member te chuan makan ti hlea a chan chu he an sa khwa hian vow of silence anti ngai lo engpo chu ni se Daniel chu akalta hetia akal hnu hian Daniel hian Saint Carolina Washington Texas ate Florida ate po thil lian tham lutuk lo poi khoya nei le nuala Florida a apoi khoile pakhat chu 7-11 dora candy bar a ru a korta vow of silence awangin atong du mia lova a thiam thu chu lekha ajia ka ma se thiama chamta chuang lo ni thum chunga tang le ani aron chwa hnuwa Orlando Florida a akira SeaWorld a kalatuma he hi tuivok omna aru ka lo lu to na tho khani tuivok le ramsadang omte chu va en le tuma he park a thlen hian whale mizawin ngapui kan ti anrong po adum le var sashing eite chu muta a heti la hian trainer te chu heng ngapui bula te hian an chen na tuya chuan an omvela heta mita mutu te na nuan soile dan chuan Daniel hian asira lo enin mu nomati tak setani anti a thil dang bo ngai to theilawa alo ena ariru zong a pe ni in an sui chuan Daniel a mu nom ti ber mai chu heng whale killer whale zinga lian ber mai le whale an khung thei to zinga lian ber ti thei fit som ni pahnia seile paun sang khat zani lai rit
tilikam an tih hi ani a an ron show vel chuan hmuh nawm alo ti bik em a Daniel hian tilikam hi a vei em maya a en ning theilo tichuan zan ani a park pawh an khar tawh a mipui an haw vek tawh Daniel bok chu swimsuit kengin a ron kir le ta gate te chu lon liama he shiwal hi a hma kum ni liam ta pawh khan alo lu ruk tawh na kha ni a aluta camera ina la fu lo hlau zel alu thuk zela killer whale te omna an hungna pawh chu kalkanin phei khoka phela tilikam pawh a omna tuya chuan a zuang lut ta a hma a tui vok omna alu ruka an bula tuya a zuan lu khan in fiam pui du wang ni in soya tuntum pawh hi he killer whale tilikam nen hian in fiam adu ani ma na he ngapui pawh hian in fiam pui lo cha khop mai Daniel a kekora chuan se in tuimong lama ama chop chuan a chuk pui ta a thuk hle a Daniel chu a in puah cha man lo tui hakin a thi der mai a thi nu hian tilikam hian a taksa chu a vor ti vela chuan a taksa te chu a the dar ta boka a tu kalo ni a staff te an ron kal chuan zan lam sul nu an muta thi sen nen Daniel a taksa chu lak tum ma se tilikam hian Daniel a taksa a toys ni bok chu la kalo phal hau lo medical hoist mangin tilikam hi tuya tangin an choi ka nga Daniel a taksa la umang ang te chuan la ta ni Daniel a thina hi accident tia soyani a adu thanna a thu thuk na thalo tak mai a thil pui saklo lutuk na chuan anun na la ta kumsang kha jakwa som khan leilung lai tu thil lai chuak thin tu miners te chu Chihuahua Mexico a nika keifa an omeka mun pakhat an laya lungpanga puk zau tak pakhat an muta an lut chule crystals lungkar dar thalang ang maya fim lo in rol ve a pian po tung zum deuh ang chu tam em mai hi an muta heng crystal te hi hluve tho ma se heng miner ho hi chuan silver an zonga silver ne na te khin chuan an in lut hle a an nga event lut tuk lem lo ma se he an buk mu chua hi helai vela khomi te hi an shila hetia leilung thil moi tak mai lo om hi veng him tlat turin an ti a chunga tuite chuan bai chua sak veka ti chuan heta tanga kumza chung chu he khomi te hian heng crystal leilung pian ken moi takte hi tuman an ti chet lo nan an veng him tlata a minga Cave of Swords an phwa nge kumsang ni alo ni le der to a papa ni hian le an lai me ka he Cave of Swords tak ni si lo abula azon chia an oma ale an han laya an shelo na in Cave of Swords nuai zone chu an laya ni an khol mangin akota chu le hnuai puk tui omna an lai ta an ni po hi silver zong an ni tui om te chuan han pai kanga an zuk wak lut chule puk lian tak a chunga crystal lian lut tuk mai om khom na an muta a chung lama te banga te chhuata te alo khat teu veka Cave of Swords a crystal lian an ti let som atanga let som panga dai te an ni hloma lian takan ni khovela crystal lian berti thayan ni bok han en ringot pon crystal lian pui bet fur mai chu movie velami te po ang hiala he pukhi the giant crystal cave ti ni in Cave of Swords ang thau khan khomi te hne na hian viang him tura hlan le ani he puk makle rau pui tak mai khwarel thil moi tak mai hi mi ten ena vatlo du in an in line sup lo ring mai thei ma se tu ma an lu du lo a chan chu thi na thang ati the a tuite la chhuak ka fek ma se a humidity level hi za alani lutila I omrei deuh chuan chua pa tui alatling thei tho lo om takani scientist te soidan chuan minute som vel om chuan hetianga thi na hi thleng thei ngalani anti a special air tank te a in thuam thlap te tan chuan engnge mo chena om thei thunga ma se hetiang thom nu tha nen po hian darkar khat kan om tin chuan thi theina ani tho a chan chu a chung hi alum em a degree za somruk te nia a humidity nen a puk lutuk nen hian oven ang velani mai don ani chu I omrei chuan a chhum minang che heta lut om chun te chu researchers te an ni a minute ni lek ten lut thin ma se kum sang ni pakhata he big crystal cave an mu atanga kum khata chuan he big crystal cave a thok tui pai tu pakhat chuan crystal la ka du deuh tlat maya
engkim hria ni a chhuk ta big crystal cave chhunga chuan a hmanraw nei chhun chu ara ni zuklu zuaya crystal chu hanlaka minute ni thum leka let le ngal tumani aluta a crystal du chu a muta he crystal hi abul lama tangin a zai tan ta ma se ati che chu crystal lian lutuk chu aron tlak pha ta he crystal lian tak mai hian adil tarun mai le adil hlum lova ma se a che thei to lo heta chia hian aril ru tur chukan ngai tuat hiamem le a hlo thon dan tur kha he ke flow zia she tu ani akal na tur hi tu ma shil lo phal lo thil ti ani miawa chuba ga tu man he puk chung hian en dik ngai lo kal mai thei ani hek lo ole ni nuwa chia researchers te chu he puk chunga hian an lut ta heta lut crystalina del hi angai te ina lo la oma achua patui hlin wange he puk rap tak hian achum min hria ta ni lova engpo ni se alo dam to lo vo in ni thleng hian he big crystal cave le cave of swords te hi uluk le zwala ven le mi puite to thei to lo tura film khur taka en kolani kumsang ni pahni jun ni somthum khan kumsom pariat mi Daniel dikle anu le anaw mi pa de hi vacation in an kala Daniel hi Los Angeles high school atanga graduate zo chi ani in royal pol tak mai an class pumte an ina party le cho etia soma lim taka hun man pui china thuron te pethiam em thin tu mi te ron ber thin ani he vacation an kalma hian dora part time in a thok mek boka fawanga California State University join tu mani hemi jing hian Daniel hi beach lampani na chuka tuite chengin nia te a in phawa reilo te mei che pathum chan kom tur tong wata anin kom nel nu chuan Daniel chona thian te pathum chu blow hole an hung na fence chu lon kana blow hole chu wa en puya asoma blow hole chu thil kolian lutuk lo lunga omani tui a in the chor na lai takhi ani tui phone na em laya awa in the sang taka tuya in vor na lai kwa na lai ani hei hi tlang kang le hnuaya khal to si te siam ani zia chu he kwa hi leiver kwa ne na inzoma alet zongin tuipuya a in pai le thina chuan tuifon aron khan he leiver kwa hian kaltlangin helai akwa blow hole hian aron vor chuak ta fak thina ni chu he blow hole na ya hian lo chuan lo lem lova thil lo takani lo hetia Daniel te na bul lok hi blow hole na lo tak hello na blow hole ani lo em na chu helai blow hole le leiver kwa atui ron kal tui phone hi Hawaii puma tui phone na berani tuna kan hu mek hi hello na blow hole chu ani boka blow hole atanga tui ron per chuak hi fit som thum aya sang te na inwor chho thin ani chu hei hi hlo em awangin tu man an kal hnai ngam lova an hung kwal vek shima sign te po omin kal hnai su ti te po an tar thlapa helai an da na fence bula din te hian tui phone lai chuan lei ming der chu sha thei nge Daniel hi achung te soidan chuan milu lula ni lova mi thil chik mi ani thunga ni han ti thil zir chian te hria chian te hi chak tlat thina chuan hetiang blow hole hian rilru ala ta tlat mai ani chu he an hung na pal po na hian a mai theilo wa en chiana du ta tak zeta a thian me che pathum te hi a shil dan chuan kha tui chak tak mai ron per khan a ron fu se chu a feel chak tak zet ni in a sui pal chu lon kan puya Daniel hian a thian te pathum hi soma thil tha ani lowang ti in a thian te hian an shila ma se an zui thawa ma se Daniel pala alon chuan an lon vele talawa Daniel chuan blow hole chu panta a ena a thian te chu a vai lopa tui chu aron per chuak ta sung mai le ti chuan a re le hetia tui pera lawa tui phone lo lai tak hian blow hole tui aron per na tur taka chuan avakuna a zona per tir tumin ava indo ta rei vaklawa tui chu aron phone le ta ngei mai a tak chuan a fu ma se a thian te pathum rala tanga en tu te chuan lo awa lo let turin an ti ma se tlai lu tuk to Daniel chu tui phone na tak chuan van lam fit nga vela a han choi kanga Daniel chu alet ling zong ina alu chuan leilama hoya atlak chuan le alu lama tang blow hole tak mai chuan
alut ta ni chu a thian te lo hmutu te chuan Daniel a taksa chu alu bir zong in fel takin a om thlapa he kwa alut chat tur hian a taksa position hi fel thlapin a omani han ti a chutianga fel a ta taksa a omani lo chuan he blowhole hi alian tuk lova alu chat chu a har ve viau mai thei ma se a taksa position kha alo fu em bokani hetia blowhole a azuklu chuan mun zau ve tak tuina sataka a chet na alo oma atopa tuipuya luan le na ha om boka he blowhole hi ketli hmor lam angani a azuklu na hi ketli tak a chung ang velani a blowhole a fu tak maya alu nu hi chuan tui omna zau tak sobul bul chu azuk thlenga blowhole hian atan han lon chawamo in hleu le nga ina ha om to lo ate lu tuk a chua theina chu le hnuai ver luipuya tuia luan chua na le lama om kha ni a ma che heta hian tui phone na sa ema adu dani na om thei don chuang lo helai pan tur po hian Daniel thian de chuan 911 an call ve vata hetia an call lai ngei po hian le chu akning le dur dura blowhole tui phone na ron in phu chuak le na samai police te an ron thlen po in Daniel chu he blowhole hian atanga tu man thoman shelowa an hu thei heklo police te chuan tu nang hun tui phone na sat lai phei hi chuan dam chua chu thil thei ani lo an ti a police te chuan tui phone na sat lo huna chia divers te po atir lu thei do na tuna chuan tui phone na sat lai takani a an lu chuan an dam chuak bik don lovani an ti a an ti thei om chhun chu pona hri hlingin tirit le in a blowhole hian an da lu ta thil maka thlena Daniel alo ladam lawani chuan tui phone re huna alo man fu na an ti in hruian thlak ringota blowhole hi chuan aron chuak thei don chuang lo na in tui lo china alo oma in von nan tal po an ti a atuka tui phone re tak nu chuan divers te chuan lut theita Daniel taksa lang an muta a blowhole tui lut le chuaka in him na lai vela takalo oma kha blowhole zuklo tang khan engnge Daniel kha aladam hriata ni lova tui puilama khan in hlewa tu mem ti po hriata ni lo ma se tui wanga thi chuani Daniel anu chuan petition siamin he blowhole chunga hian thir ang talin hung na siam le kher ni se ti a afapa anga tu man om velo nan ma se soile se la om nual boina chu kha blowhole khan ni lova mi tu emu khan kha khwarel thil ti thei zia kha an shelova an za lo zo kani anti he blowhole ngaya omlo tur hian thu te tar ni in hungala ni renga blowhole takero chu Daniel nu du dan anga hung ani ta chuang lawani clear to du tak nang chu film khurang che